arrays samje chu variable pakhat mang sia I ahu hawa thil store na ni meya chumi chu tun video chu kan en ho do na chuanin arrays a chuan tu chuan string arrays kan tima saberanga arrays samje chu ka soyan khain variable pakhat manga thil tam tak arwala store theina kha ania masabera string chuanin kan array hming tur niran hming chu hemi zo hianin bracket kan ti hi close le open na kan danga equal to curly braces open le close chu hemi karen kan ti dang string big chu string re chu khung na apui kan tiang double quote sang kan khung tu nia tin namin ramah chuan hemi a then thang tur atan hianin command manga chuan tin khain tinanin kima muana chuanin enga chuanin semicolon hianin a tawk an kha leang ti hianin string mang khain array kan siam don ta ti na ni ai string pakhat ming ti kan declare ta churamate kima muana enga khang hak kan arrays chun don ta ni tin arrays bi khi chu android app siam na po apoi mowa deranin list anga te po list view ang chi ate po mang sa o kan mang do ni ti zawang chuan shit apoi mo em bokai tin string kerlo integer ang chi te po store vek thein he hian chuan string kan mang ria chuan system.out.println kan tianga chuanin ta hianin kan arrays ming hi kan chut don ni ming chuan semicolon ti pawh na error mi chuang lawa ma hian kan ran chin chuanin kan arrays hi output don lawa ni ai ti rema thian ni chuan hemi hi kan display ti don chuanin for loop kan mang don ni for loop for integer I is equal to 0 semicolon chuan I less than min dot length semicolon I plus plus chuanin ta hianin chuanin for loop kan print out tur ni wangin hei for loop pawn a awm dei ni hei for loop chung kha ni kan print out tur hi for loop atanga an ni don wangin hei kan sun chawng ata for loop chunga chuanin ti pawh na error chuang lawa ama error chu hei ali chu aron tilang nge meya kan array chu ama error chu hian hei tir ngo thian ti error mi si lovin chuanin ta hianin ming chuanin bracket pui kan for loop I kha ranin kan ran leang tahi rama kima muana enga kan array chu aron print out ta ni tikhanin string chuan kha mingin kan declare a hi lo kan string array chu ni tamaya ediranin string a hianin integer tel tela integer hi a syntax dik lo ni integer a big chuanin khung na puya khung kha ngai ve lo ni string chu 1 comma hi a then sang tu ti kha som li panga pathum 5 delta set jiran chuan som pawh
chuan integer ming tho an hmana wangin adang hi chu hei lai ve ami for loop ami te a print out tur output ami tur kha chu ti dang lamanga le chung lo ni kan ranang aron print out te tho ni ka teng je khanin a syntax kha chu ti khan tlem chu dang lam ve de chu integer le arrays be chu integer chu number ani string chu anin thupa nga yang chi kan ti ho kha ni ta ni a hold thei ho kha chu ania ta hian string ti a number is de ka chu anin error halo ni ka hei hi semi kan je dan hi integer mani than chu hei po hi khung na khan lo khung te chu in lo string chun don thau ti na number ma ha hemi hi khung na kan khung chu string ang ate thu a big a kha aron te suak tap don ti na ni indianin tai chu hei po hi khung na bok tin da le tai la yin zel khan lo da tai la ti khan ti khan po error chung chen khung na pui kan khung awangin hei string ang khan aron print out don output a chuanin ka chu tiang je thai poi ti khan integer la chu de tai la ka error halo ni chuan intinanin heng ho hi chi den yen khan string pang kha mang le lok tai la liana kunga hriatta te ra print out le halo na chuan thil pakhat le chu string bi chuan ta hian a print out turin dot kan meta hai ta hi a method man turam ta cheu ni nei ti sang index of ti te ismt tieng re te ten man turam cheu ni tu a big chuan string bi kan ti wangin awlsam deuh nan uppercase true uppercase thau te kan mang chinang ti khan ning I dot true uppercase chuan kan ran chinang nei hora pui ve kin ran ziak ta ni ngo teng khan method man turan nei ve chewa sumi khet do chuan dot khan het zewa dot thi period ani ta ni ten in lo thil dang ni a join tu ang chi ngo khateng chi ni man turam chewa string bi ka chuan to lower case upper case to string ti te hei om chewa ha le bo kha man dan chu kan la ze langa te sa ta tuin kan la ka le ya chuanin java kan ti java programming kan zira wangin android application siam dan bo akha tawin kan ti tel zo na hemi tur hian android studio kherangai lawa ke bon phone karon mang do na ami no pina kan khet tin nan du chon computer po man thei thau android studio te ma sagin phone mangin karon tianga a code kal lan tin ang reng thawa java kan zira wangin android application siam kan zir tel don ni ti jong kha